Vawiinni thihna hne Lal Isua Krista tho leh a thawh lehna ni ropui takah Pathianin a biakin thianghlimah mi hei zat min hruai khawm leh a, a lawmawm hren ka hria a. Vawiinnia mi hun tha min petu kan Pathian a hming fakin awm sela. He a thawh lehna ni ropui takah Lal Isua Krista chu ka tana thi a tho leh a ni tih hria a pawmtute, Pathian hmangaihtute, vawiinnia biakin thianghlim a lo kal zawng zawngte tho leh Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a. Pathian malsawmna inza chungah tharin lo thleng rawh se. Kan hruaituten puan tang khan hei vawiinnia inkhawm kan tha a, tin tun tuma Good Friday boruak kan hmanah Kohhran hote kan rilru kan ngaihtuahna piah lamah Pathian Thlarau Thianghlim a che nasa em em niin ka hria a, ropui ka ti a, kan hruaituten an rawn sawi mawlh mawlh a. Tichuan hei vawiinni te hi inkhawm kan tha a, kan faten Easter egg te, field-ah te an chhar a, an hlim em em mai a, aa inchung lamah hun kan fate mi 156 velin hun an hmang ve a ni a. Tichuan vawiinni ka inthuam te, kan awm dan leh Pathian kan fak ho dan te ka ngaihtuah a. Tichuan nichin a nu ho zai kan ngaihthlak te kha vawiinni a thawh leh nia zai ho zawng zawng te kha NAMCF inkhawmpuiah kal turin ka sawm nghal cheu a. A bo bang awm miah lo khan khatiang khan NAMCF ah inkhawmpuiah zai turin lo inbuatsaih ro u. In pasal te hnenah ka dil tel nghal ni sela, lo phal vek ro u NAMCF inkhawmpui hmang turin tih kha ni sela ropui khawp mai a. Tichuan mikhual kan van nei em em a Kohhran hi Pathian malsawm kan dawng a. Ka ngaihtuah thin a Sunday ka inkhawm ah hian keimahni Kohhran bila ka inkhawm hi a awm ngai lo niin ka hria a, Pathian that zia a lang chiang niin ka hria a. Vawiinniah pawh kan hruaituten an sawi ta ang khan khual satliah mai ni lo mi lar te min rawn khawmpui a ni a, ropui hle mai a. Tichuan Missouri lama ka in kan mikhual te Lawmawm ka ti khawp mai a, tun hi nula Maruati kal tlangin an kohhranah crusade an buatsaih mek a, chung zawng zawng te tlansan a vawiin nia, he Lal Isua Krista thawh leh nia MCI ah Pathian kan fak a kan chawi mawi thei te hi hlu ka ti a, ropui ka ti a. Vawinia min khawmpuitu kan khual tha zawng zawng te chungah kan hruaituten lawmthu sawi tawh hlam mah sela, kohhran aiawin lawmthu kan sawi tak zet zet a, Lalpan a let tam takin malsawm che u sela, kaihruai chu rawh se tih kha Kohhran aiawin duhsakna ka inhlan ni sela, vawinia Pathian thu kan sawi tur hi Lal Isua Krista khawvela a lo pian chhuah a pian hma atangin inhnialna awm tawh a. Tichuan Lal Isua Krista chu khawvela a lo pianga inhnialna tam tak a chhuak a, buaina tam tak a chhuak a. Rawng a bawl tana a rawngbawlna chungchangah nasa takin dodaltu a nei a ni tih kan hria a. Tichuan zawlnei ten an sawi angin Lal Isua Krista chu Kraws-ah nang leh kei tan khen beihin a awm a, a thi a, phumin a awm a. Lal Isua Krista chu a tho leh a ni tih mi tam takin an sawi a, ringtu tam tak an awm a, a ring lo tam tak an awm a. Chu chu Lal Isua Krista a pian hma atang vawiin ni thleng hian Lal Isua Krista a pian chungchangah leh a thawh leh chungchangah inhnialna a tawp thei lo a ni. Chuvan vawinia Lal Isua Krista hi thihna hnen kan tan a tho leh a ni tih a proof na Lal Isua tho leh ta tih thupui hmangin vawinia Pathian thuchah sawi kan tum ang a. Kan thusawi tur Pathian hnenah min lo tawngtai pui la. Ka inhnahna Pathian thu chhiarna ka nei ang a. Chanchin tha luka ziak bung 24 Chanchin tha luka ziak bung 24 chang nga atanga chang sarih inkar ami kha kan chhiar ang a. Tichuan Bible keng kan awm teuh ka ring a, kan Bible lo en ula. BSI ah khan phek 129 na Chanchin tha luka ziak bung 24 chang nga atanga chang sarih inkar ami kha kan chhiar dawn a ni. Tichuan kan chhiar zawh hian Kan thusawi tur te Pathian hnena min hlansak turin Pi Sarai, Indiana kan sawm ang a, sawm nawn ngai tawh loin Bible kan chhiar zawh hian tawngtaina min rawn hmansak nghal dawn nia. Ka inngahna tur Pathian thu chhiarna i lo nei ang u. Engatinge mithi zing ata minung in zawn? Heta awm tawh lo e a tho leh ta. Heta a awm tawh lo e a tho leh ta. Galili rama a awm laia in hnena a thusawi kha hre leh rawh u. Mihring Fapa hi misualte kuta mantirin, misualte kutah mantirin a awm ang a, Kraws-ah an kheng bet ang a, ni thum niah a tho leh tur a ni, a tih kha an ti a. Hetah a awm tawh lo, a tho leh ta. A thu kan chhiar ta hmangin puang thintu kan Pathian a hming fan awm rawh se. Tawngtaina min hmansaktu kan sawm ang. Thu kam khat hnih te kan sawi lawk ange aw. Eng pawh ni sela nia a lawmawm em a vawiin ni hun tha min petu Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Vawiin ni ah hianin lawmawm ka ti em em a lawmthu sawi lo thei ka ni lo. Hei Rev. Doctor Pu Thonglian hian min rawn call a, eng pawh ni se min tawngtai sak thei ang em a tia, ka lawm em em a, chuvang chuan ka lawm tak zet a ni tih kha ka sawi duh a hmasain chuzawh leh vawiin nia heta ka rawn luh ve leh a ka hmuh a awm tawh lo a tho leh ta tih ka hmuh khan ka rilru hi a khawih em em a ni. Chuvang chuan vawiin niah hianin a tho leh ta tihah khanin kan thlarau chauh hi a tho palh ang tih hi ka hlau a ni. Keimah chuan kan rilru tisa thlarau a pathum a, Isua Krista pawh a tho a, a awm tawh lo, a tho leh ta a tih kha a vaiin a tho a ni tih hi i hre thar nawn leh ang u tih te kha ka sawi duh a. Chuvang chuanin Mosia te, Josefa te kha awm hmun mai a, tawngtai an ni lo a, a taka feh chhuak an tisa pawh Engkim, rilru tisa thlaraua an lo thawh zia kha kan hmu thei a ni. Chuvang chuan kan theih tawpin keini pawh Lalpa hnenah i kal ho ila, kan rilru tisa thlarauin i tho nawn leh ang u vawiin nia tih kha ka rawn sawi nawn duh leh a ni e, ka lawm e. Lalpa hma i kun ang u. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah Lalpa. Vawiin niah hian Lalpa kan va han lawm tak em? Amen. Kan tan Lalpa kan sualte ngaihdam nih theihna turin i thi a, chu mai ni lo chatuana nunna kan neih theihna turin Lalpa i tho leh a. Kan lawm tak zet zet a, vawiin niah lawm thu kan hrilh a che. Amen. Lalpa vawiin niah hian kan thlarau chauh tho loin Kan rilru tisa thlarau Lalpa min kai tho nawn leh ang che. Lalpa thlarau thianghlimin Lalpa min pawl thar leh ang che. Thlarau thianghlim chu kan rawn au a, Lalpa thlarau thianghlimin mi hmang tin te hi Lalpa min khawih nawn leh bawk ang che. Lalpa vawiin nia kan thu ngaihthlak tur tha tak mai hi Lalpa Min fahtu tur kan pastor hmui leh ka te chu Lalpa lo malsawm la. Lalpa he i thu thianghlim kan ngaihthlak turah hian Lalpa kan vaia tui taka kan ei a, Lalpa he kan thlarau chaw kan ei hi a taka Lalpa kan rilru tisa thlarauah Lalpa hriselna leh damna nei thei tura i thlarau thianghlima Lalpa min malsawm theuh Tur pawhin kan rawn dil che a ni. Lalpa vawiin nia kan hun hman tawh zawng zawng te ah malsawmna kan dawng a, Lalpa kan ngaihthlak turah hian a lo kal lam aiin Lalpa kan ngaihthlak hma aiin Lalpa kan ngaihthlak hnuah hian danglamna nasa tak mai Lalpa kan chan theihna turin mi mal tin te hi Lalpa min khawih nawn leh bawk ang che. Lalpa kan thil tihsualna te min ngaidam nawn leh la. Lalpa vawiin niah hian Lalpa, nangmah ina min chenchil min kai hruai a, he i thawh lehna ni ropui tak mai hi Lalpa, awmze nei taka Lalpa kan hman theuh a, awmze nei taka Lalpa hlawkna ropui nena kan haw theuh theihna tura min malsawm nawn leh tur chein chung zawng zawng chu Lalpa tho leh Isua Krista hming kut thianghlimah kan rawn dil e. Amen. Tawngtaina min hmansaktu chungah lawmthu kan sawi ni sela, vawinia tho leh ta tih thupui hmangin Pathian thu kan sawi ang kan tih kha. Thuma hruaia ka sawi ta ang khan kan thusawi turah kan lut nghal ang a. Isuan khawvelah rawngbâwl a rawn ṭan a. Tichuan Lal Isuan khawvela rawngbâwl a ṭan a ṭan khan zuitu a ngah em em a, amah beiseitu leh amah hnung zuitu an tam nasat zia. Juda hotute leh puithiam lalten an hriat khan Isua tih boral theih dan tur an ngaihtuah a. Kawng chi hrang hrangin an dap ta a, theihtawpin kawng an zawng ta a. Tichuan Lal Isua Krista tihtawp theih dan tur an ngaihtuahna khan dan an bawhpelh ngun em em a ni. Dan an bawhpelh mai ni loa Lal Isua Krista dah bo hlena tihtawp hlen an tum avangin dan kha an phuah belh mawlh mawlh a, Lal Isua Krista an hlin theih dan tur, an phuar beh theih dan tur, an tih boral dan tur kha kawng chi hrang hrangin an ngaihtuah ta a ni. He sermon ka buatsaih lai ka rilru a lo lang chhuak chu ka hriat thiam dan ber chuan kan kalsan tak kan hmangaih kan ram Kan ram a rawn tha chho ta kan tia dawng san suh chi kal tlangin nasa takin kan ram siam chhoin a rawn awm mek a, kan phur em em a kan hlim a. Chutah chuan Dawng San Suu Kyi thu neihna a rawn neih chiah nasa taka mipuiina kan bawr a kan zui khan Dawng San Suu Kyi dah bo theih dan tur, tih tawp theih dan tur hruaituten an ngaihtuah. Kawng chi hrang hrangin dan awm sa bakah dan phenah dan pel khawpin thil an siam ta a, vawiinni tun hunah chutiang dinhmun chu kan ding ta a ni. Khatianga Lal Isua Krista rawnga bawl tana tih tawp dan tur leh tih boral hlen dan tur an ngaihtuah reng takah chuan a tawp a tawpah chuan Lal Isua Krista chu an kheng bet a, Cross-ah an tihlum ta a ni tih kan hria a. Tichuan a ruang Josefa leh Nikodema kum hnih kal ta Nikodema chungchang kum hnih kum khat chhung kan sawi a, Nikodema a piang thar chiang a ni. Nikodema a pian thar chianna chu Lal Isua Krista hun vawr tawpah Lal Isua Krista thih chilh ngama a ruang phumtu a ni tih kha kan sawi kha kan hriat ka ring a. Lal Isua Krista nang leh kei kan tana a tawrhna zawng zawng Kraws lera kan sual zawng zawng kan bat min tlaksak theihna tura Lal Isua Krista Kraws lera khenbeh a ruang latu phumtu zingah Nikodema hi a tel a ni. Tichuan khang hun lai khan Juda hote khan mithi thlanah ven an nei thin a ni. Chutah chuan kan Lal Isua Krista pawh kha vengtu a nei tih a chiang em em mai a, thlana an phum khan. Tichuan thlan vengtu ten thlan an veng a, amaherawh chu an hmuh chhuah chu thlan a ruak, thlanah a awm tawh lo a ni tih an hriat khan an mang ang te em em a, Puithiam Lalte hnenah Lal Isua Krista thlan a ruak a, thlanah a awm tawh lo a ni tiin mang ang takin an va hrilh a, puithiam te ho hruaitute an mang ang em em mai a ni. Tichuan thlan vengtute hnenah chuan an ko a, an tham a, a mutthilh hlanin Isua ruang chu zirtirten an ru bo a ni. Mi hriat loh hlanin an la bo a, an thuk ru a ni ti turin thlan vengtute kha an tham a. Lo ngaihtuah la, inthamna a awm tawh reng reng chuan a phenah thil pakhat a dik, thu dik a awm a ni tih a hriat theih a, thlan vengtute kha an tham a ni, sawi chhuak lo turin. Le chutiang a nih chuan vawiinniah hian Lal Isua Krista hi thlan vengtuten thlan a ruak a ni, a awm tawh lo a ni tiin puithiamte hnenah an zu report a, an zu hrilh a. Puithiam ten thlan vengtu an tham a, zirtir ten a ruang hi an la bo a, an ru bo a ni tiin sawi ang che u tiin an tham a. A nih leh Lal Isua Krista hi a tho tak tak em? Lal Isua Krista hi i tan ka tan thihna hnen a tho leh tak tak em? Kan sual zawng zawng kan bat hi thihna hmangin min tlak sak tak tak em? Chumi thihna hneh hmang chuan Lal Isua Krista hi i nunah ka nunah tho em? tih hi vawiinniah kan ngaihtuah thar leh ka duh a. Isua hi thia phumin a awm a, tho leh a ni tih chungchangah kan sawi ta ang khan vawiinni tun hun thleng hian ringtute zingah inhnialna a awm reng. Isua kha kraws-a an kheng bet a, a thi ngei a ni tih mita hmutute zingah pawh khan a tho leh a ni tih ringhleltu tam tak an awm a ni tih kan hria a. Tichuan Bible kan hmuh leh kan hriat angin khatih lai khan Juda-te tan chuan Sabbath an hmang zo tawh a ni. Lal Isua Krista thawh leh khan. Tichuan Sabbath an hman zawh tawh takah chuan an ni serh ber an hmang tawh a, hnathawktute hna an thawk sap sap a, hnathawk turin ke an pen chhuak tawh a. Chutah chuan Jerusalem khawpuia hmeichhe thenkhatte thlan an zu kal a, thlanah Lal Isua Krista a awm tawh lo a ni, a ruang hmuh tur a awm tawh lo a ni tiin an zu report a. Tichuan khawilai emaw zirtir thenkhatte hnenah Lal Isua Krista thihna hnehna tho leh a inlar thu an sawi bawk si a. Tichuan nitin a hnung zuitute zingah Lal Isua Krista chu thihna hnen a tho leh a ni, thlan atangin a tho leh a ni tih a inlarna hmunah zirtir thenkhatte an kim bawk si lo a, an ringhlel a, buaina nan rilru ngaihtuahna khat ta a ni. Chung zingah chuan ka sawi thin a, Thoma nun hi ropui ka ti em em chu. Lal Isua Krista kan zui chu thihna hnen a tho leh a ni, thlan atangin a tho leh a ni, min chhandamtu a tho leh a ni tih zirtir thenkhat ten an sawi khan Thawman a sawi chu a kut a thir khenna ser te kha ka hmuh a, thir khenna serah te chuan ka kut zungtang ka khawih luh a, a nak a ka zen meuh loh chuan ka ring thei lo a ti hmiah mai a ni. Vainia hian pawimawh ka ti em em chu Lal Isua Krista hi ka tan a thi a tho leh a ni. Vainia mite sawi ringawt ringtu ni lo a tho mah ang a, ka tan a tho leh a ni tih nem ngheta proof ngamtu ringtu kan nih hi a pawimawh. Vainia Lal Isua Krista hi thihna hnen a tho leh a ni tih sawi mah ila i nunah a taka i proof a, i rin a i pawm si loh chuan awmzia a nei chuang lo a ni. Lal Isua Krista thihna hne tho leh tih a proof ngam a, a pawmtu te, a ring ngamtu te nunah chuan awmzia a nei a, Pathian thil tih theih zia puan chhuain a awm thin. Chu nun chu vawiin kohhran ten kan chan ka beisei em em a. Tichuan kan sawi ta ang khan Lal Isua Krista hnung zuitu te mahin Lal Isua Krista hi a tho leh a ni tih an rin si loh chuan vawiin thalai te u i rin loh kha i mawh lo a ni. Ka rin loh kha ka mawh lo a ni ti ro. Vawiin thleng hian ringtute zingah, Kristiante zingah inhnialna tam tak a awm. Thi tawh chu engtin nge thawh leh theih ang? Ngaihdan tam tak a awm a ni. Chung zingah chuan Lal Isua Krista hi a tho leh a ni tih ring lotuten an ngaihdan chu pakhatna, Isua kha Kraws-ah khan a thi tak tak lo a ni. Tichuan a pahnihna chuan a zirtirten a ruang kha nichin kan sawi tak ang khan an ru bo a ni ang. Tichuan pathumna chuan thawhlehna chungchanga sawitute zingah khawvar hman thlan an kal a, an mitvai thlan an en chiang lo a ni ang tih an sawi a. Tichuan a palina chuan Isua thlan kha a zirtirte leh hmeichhe thenkhatte khan an hai a, a vengtute hriat loh hlanin aw an hai a, tichuan an hresual a ni ang. Tiin ngaihdan a awm ta a ni. Chung zawng zawng inhnialna chu kan Bible-ah khan lo en la, belh chian dawl pakhat mah a awm lo. A phuahtute, a sawitu la la pawh hian an ring lo a ni tih hi an thuphuah kha a chiang a ni. A chhan chu Bible-ah a awm lo tlat a. Isua hi a tho leh a ni. Hei kan awmna state hi ka ngaihtuah thin a, USA state sawmnga chuang zingah thlai chinna hmunpui a ni a. Kan secretary in a rawn puan kha MSA huan a tih kha farm ropui nei te kan awm a, ropui khawp mai a. Tichuan thlai chin te hi Farm awmna state ah kan awm vang nge kan uar em em mai a. Tichuan Isua ah Good Friday ni ah khan nu ho ten thlai tam takin thlak tih ka hria. A thlak zingah kei pawh ka tel ve a, to ngei turah ka ngai bawk a. Tichuan a to tha tha kha mahni in pum bilh lo ila in ser ho ila that pawh ka ring a, in en kual ila. Chutiang chuan kha kha Lal Isua Krista thihna pawhin a en telin ka a ken tel niin ka hria a, thlai tam takin ching a ni, thlai tam tak kan ching thin a. Vawinia hian chumi chungchang chu thil tam lutuk ka sawi lo anga Korinthon khat bung 15 chang khat atanga chang 58 inkarah khan lo chhiar la, tirhkoh pawl an thawh lehna chungchang hi chiang takin a sawi a. Thlai kan chin reng rengin kan phuma a tawih zet loh chuan thlai kha a to ngai lo. Chuvan Lal Isua Krista pawh hi a thih zet a phuma awm loh chuan a tho lo a ni. Chuvan kan thlai chin atang khan a chiang em em mai a. Lal Isua Krista a thawh leh zia khalaiah khan chiang takin a sawi a, ka rawn sawi tam tawh lo anga a rei lutuk palh ange. Amaherawh chu kan rilru awm tur chu thlai reng reng chu kan kutah to thei lo a, kan phum a lei a, kan phum a tawih zet hnuah a tho a ni tih khan Lal Isua Krista kha i tan phum a awm a, a thawh lehna kha lo ngaihtuah la, nangmah lo insarman la. Tichuan vawinia hian Lal Isua Krista hi thihna hnena tho leh a ni tih chiang takah a proof-na thil pathum sawi ka duh a, chu chu pawimawh ka ti em em a. A pawimawhna lai ber chu Lal Isua hi ka tana thi a phumin a awm a, thlan atangin a tho leh a ni tih kan hriat a, kan nunah kan rin a, kan pawm hi a pawimawh ber a. Chutah chuan inhnialna tam tak zingah Lal Isua Krista hi thihna atangin a tho leh a ni tih a chian em emna chu a thihna hmun ngeiah he biakin hi a ding a ni, thawh lehna biakin tiin an dah nghe nghe a. Tichuan ka sawi ta ang khan Lal Isua Krista chanchin leh a rawngbawlna chungchang hi keinina kan hriat chu helai Bible-a kan chhiar te. Tichuan Bible scholar kan tih mithiam tena a chanchin an ziah te leh tichuan lehkhabu ziaktu tena an ziah hi kan hriat a kan hmuh chu a ni ta mai a. Chicago ka awm lai khan subject pakhatah Israel ram fan chungchang Lal Isua Krista rawngbawlna leh a thihna leh vainia kan sawi tak zawng zawng sulhnu fang tur khan subject pakhat an offer a. Kal kha ka chak khawp mai a, MCI ka rawn luh hlim te kha nia, keimah ni theiah ka ngai lo tlat a, kha subject kha ka offer ta lo a, register ka siam ta lo a. Tichuan tun hnuah hian ka ngaihtuah thin a, Good Friday hun a lo thlen te, Easter Sunday hun a lo thlen a, sermon ka inbuatsaih apiang engah nge ka lo kal loh kha tih kha ka rilru a awm a ni. Ka rilru a lo awm chu kan upa te hnenah sawi la, kohhran te hnenah sawi la, an phal dawn teh reng nen keimahin ka sawi lo a ni tih kha ka rilruah hian ka ngaihtuah chhuak thin a, ka inchhir thin a, a sawt tawh si lo a. Tichuan. Israel ram tun anga a buai hma kha chuan mi tam tak an kal a, kan hmu a, kan thiante ngawih ngawih pawh an kal a. Tichuan video te an rawn post a, zut chupa te media chi hrang hrangah Lal Isua Krista rawngbawlna leh thihna hnih a thawh lehna a thlan chungchang te hmun tam takah media atang ten, thiante atang te, lehkhabu kan chhiar atang ten kan hmu thei a ni. Chutah chuan vawinia ka rilru min hre em em chu sawi ta ang khan Bible a ka lo chhiar ve te, tichuan media atanga ka lo hmuh te leh ka lehkhabu chhiar zingah Rev. Chau Thuaman Calvary tlang i thlir ang u. Amah hi Israel ramah MPhil zir a ni a, Isua thlan ka teh ta tia Isua thlan pawh teh ngat a nih avangin a sawi sual lo turah ka ngai a, ka ring khawp mai a. A lehkhabu ziah Calvary tlang i thlir ang u tih a lehkha ziah atanga ka rilru min hnem em chu Lal Isua Krista hi thihna hneiin a tho leh a ni tih a chian em em na chu a thawh lehna hmun ngeiah vawinia kan tar chhuah tak Church of Anastasis thawh lehna biakinn hi a ding a ni. Nichina ka helaiah kan thawhlawm hlantuina a tawngtaiah khan Lal Isua Krista khan Jerusalem-ah a kal khan a kalna hmasak ber a ngaih pawimawh ber chu Temple a ni a, Jerusalem Temple-ah a lut a ni. Chutah chuan Jerusalem Temple chhungah thil an lo zuar a, sumdawng tam tak te awm a hmuh khan Lal Isua Krista rilru kha a na ngawih ngawih a, he in hi tichhiau lang ni thum nia ka din leh ang a ti. Lal Isua Krista'n biakinn thihna hne ni thum nia tho leh a din tur thu chiang taka a sawi kha vawiin nia hmuh theiin he biakinn ropui tak hi a ding chhuak a ni. Kan Pathian hming fawiin awm rawh se. Chu chu nang leh kei hian Lal Isua Krista hi a tho leh lo ti dawn ta ila, nang leh kei hian ring lo ta ila, he biakinn hi vawiin nia Lal Isua Krista hi thi lo ta sela, tho leh lo ta sela, he biakinn hi a ding dawn lo a ni. Vainia he biakinn thawh lehna biakinn, thlan thianghlim biakinn a dinna chhan chu Lal Isua Krista a thi a, a tho leh a ni tih a chian em avangin Vainia hmuh theihin sawlai kan tar chhuah tak biakinn khi a ding ta a. Vainia hian ngaihtuah ta ila khawvelah Pathianin America ram ropui berah min hruai thleng a. Hmun hrang hrangah Pathian zarah chhungkua kan vak thin a, tha lah te a chhungkua ten kan kal thin a, khawpuiah te hmun hrang hrangah kan kal ta a, in ropui leh tha tak tak kan hmu thin, mawi kan tih tak tak kan hmu thin. Amaherawh chu a karah biakinn kan hmu a, lian vak lo pawh ni sela, biakinn kan hmuh tawh chuan i rilru a awm, ka rilru a awm, ngaihtuahna siam chet mai a ni. Engvang nge thihna hneh tho leh Lal Isua Kristan a din biakinn a nih tlat van, a chhungah thihna tho leh Thlarau Thianghlim a awm avan kan nun a khawih tlat mai a ni. In ropui tak mawi kan ti em em, kan nunin a khawih loh lai khan biakinn chu chhe te mah ni sela, thawh lehna hmanga Lal Isuan a din a nih tlat van, i rilru a khawih a, ka rilru a khawih a, kan nun min khawih tlat mai a ni. Chu chu thawh lehna hi awm lo i ti ngam. Thawh lehna hi a awm a ni. Vawinia hian kan khual tha thei ngaihtuah ta ila, thawh lehna hi awm lo ta sela, vawinia min khawmpui lo hrim hrim ang. Lal Isua Krista a tho leh a ni hi tih vawinia chianna chu he biakinn ropui tak Lalpan min pek hmang te hian a thawh leh zia a hrilhfiah a. A thihna hmun ngeiah hnial rual loin he biakinn hi a la ding a ni. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. Chu chu ni Lal Isua Kristan. He biakinn hi Jerusalem temple a luh khan ti chhia ula ni thum chhungin ka din leh ang. A ropui ti ro u. Lal Isua Krista'n amah in a sawi ngei a tawngkama a sawi chhuah kha a takin a din chhuak a ni. Tichuan a pahnihna Isua hi a tho leh ngei a ni tih a chianna chu chawlhni kan lo nei ta hi ni. Kristian te rilruah chawlhniin hmun a luah nasa khawp mai a. Hei company ah hna kan thawk a, company hna kan thawhna hmunah engemaw changa kan kal ve chang a awm zauh thin a. Chutah ka rilru min hnem em thin chu interview kan neihna hmunah kan member tena in chhan thin ka rilru min hnem em chu chawlhni thawh loh ni hram sela ka duh. Tih in sawi thin hi ni ropui ka ti em em chu. Tute pawh hian chawlhni a nih chuan biakinah Pathian fak leh chawimawi hun a ni. Biakina kala Pathian fak hun a ni tih kan hre vek a. Tichuan kan fate pawh hrilh ngai lo chawlhni ah chuan biakin kala Sunday school kal tur a ni, Pathian thu zir tur tih kha tute pawhin kan hre vek, kan rilruah sawi ngai lo na awm vek a ni. Tichuan nu ho te leh nula ho phei chu kar khat chhung deuh thaw Sunday lo thleng anga enge ka sil anga enge ka fen ang in dah thlap a in nawt a a thar maw in chah a chawlhni awm lo sela in ti dawn lo reng reng chawlhni a awm chian zia Lal Isua Krista chawlhni ah hian a thawh leh chian zia ti langtu a ni chung zawng zawng te chu Voikhat chu probationary pastor ka thawh a kum hnihna kum thumah ordination pek tur a ni a. Kum thum chhunga kan rawngbawlna zawng zawng kohhran a en thla a, pastor pastoral committee na thlir a, synod-ah bial atangin presbytery-ah synod-ah thlen a orden tlak a min ngaih chuan kum thumah orden tur a ni a. Voikhat chu nilaiah Synod Executive Committee member meeting tur a ni a, committee member-ah ka tel ve si a. Tichuan Falam leh Rin kar chu khang lai khan bike pawh lo awm lo a, cycle pawh awm si lo a, ke a kal a nia. Ni thumah kan kal thin ta, zinga kan chhuah chuan ni hnih leh chen ve a ni thumna zingah kan zu thleng thin ta a ni. Chutah chuan meeting khelh tur khan thawh tana kan kal chuan meeting kan khelh dawn si lo a, Sunday tlaiah program kan hman zawh vek hnuah Kan upa pahnihte nen kan kal a ni. Tichuan rawngbâwl tura kal chhuak kan ni bawk a, upa pahnihte nen kan ni bawk a, kan kal a meeting kan nei a tichuan meeting te chu kan han hmang zo a, kum tawpah bial inkhawmpui rorel na kan hmang a. Chumi kum chu ka ordination kum tur a nia, chumi rorel nah chuan upa thenkhat ten kan pastor chawlhni buarin Sunday ah khual zin a ni tih an rawn theh lut ta a ni. Chei laih laih mai a. Kan upa pahnih te khan amma duhthu a kal a ni lo a, rorelna vang a nia, keimahni ngeina kan sawm a ni, kan pastor tihsual a awm lo tiin an tang ve ta a, min orden hram a. Vawinia chuan kan Bible ah kan hmuh a remchanna lei zel an ti la, hei kan khual tha te pawh hi tlai an haw ka ring a chawlh nia. Hei boruak te tha tawh a, inkal pawhna te tha, Sunday vawi khatah hmun hnih hmun thumah te rawngbawlna neih a ni tawh a, kan Bible pawn remchanna lei zel na ti a. Vawinia hian ka sawi tum chu kan nu leh kan pa te khan khatiang tluk khawp khan chawlh ni an lo serh a ni. Min orden lo deuh deuh khawp mai. Kan sawi a rei lutuk lo nan vawinia ka sawi tumah lut dawn ta ila, tun hma Juda tena chawlhni an hman thin kha Sabbath a ni a, hapta khatah kar hnu a ni hnuhnung ber kha a ni thin. Chu chu kan chhiar chuan Monday atanga kan chhiarin Saturday kha a ni a, chutah chuan Juda te khan Sabbath an lo serh thin ta a, urhsun takin an lo hmang thin a ni. Amaherawh chu vawiin nia hian keini chu Juda te kan ni lo a, Lal Isua Krista thihna hnen a tho leh a ni tih ringtute, Kristian te kan nih avangin vawiin ni hi chawlh ni hi kan hmang ta a ni. Kan Pathian hming fain awm rawh se. Vawiin nia hian Juda kan ni lo a, Lal Isua Krista a thawh lehna ringtute kan ni a, chuvangin a thawh lehna chu thawh tan a kara kan chhiar chuan Monday hi ni ta a ni, ni hmasa ber a ni. Chu chu lo ngaihtuah la, Eden huana Pathianin thil a siam atang reng reng khan Eden huan atang tawh khan ni hmasa ber a ngai pawimawh em em a, thlai thar pawh a hmasa ber zel a ngai pawimawh a, Pathianin a ngaih pawimawh zia a lang a. Chu chu Chanchin Tha Marka ziak bung 12 chang riat kan en chuan Lal Isua leh Farisai zirtirtute a inhnial laih laih lai khan Lal Isuan an hnenah sawi chu chawlh ni lal ka ni a ti tlat mai a ni. Vawinia he Sunday kan hman a chhan hi vawinia Sunday a ni khat eh vawinia a kar atanga chhiar a a ni sarihna Sunday kan hman a chhan hi vawinia Lal Isua Krista thawh lehna ni a nih vanga hmang kan ni. Kan sawi nawn liang Juda ten an chhiar chuan inrin ni Saturday chiah kha Sabbath nia an hmang thin a an serh thin a amaherawh chu keini Lal Isua ringtute erawh chuan Chhiar atanga ni sarih ni chiah a ni khatna chiah a hmasa ber Lal Isua thawh leh ni hi vawinia nang leh kei chuan Sunday ah kan hmang ta a ni. Chu chu thil dang vang a ni lo a, Lal Isua Krista hi kan tan thihna hnen a tho leh a, a thawh leh ni hi ropui takin kan hmang a, chu chu Sunday chawlh ni Lalpa ni kan tihna chhan chu a ni. Tichuan a pathumna Isua hi a tho leh ngei a ni tih vawiin a chianna chu Kohhran a ding hi a ni. Lal Isua Krista'n chanchin tha Mathai ziak bung 16ah he lungpui chungah hian ka Kohhran ka rem chho ang mithi kulh kawngkhar te pawhin chu chu an ngam lo ang tiin a sawi a. Thih tawh hnu pawha mithi kulh kawngkhar te pawhin an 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 ngam tawh loh tur chu Lal Isua'n a Kohhran hi amahin a din vang a ni. Lal Isua chenchilh tawh, Lal Isua awmpui tawh chu thihna hian a hneh tawh lo a, mithi kulh kawngkhar te pawhin an ngam lo a, a hneh a, a hawng a, thlan atangin a tho leh a ni. Chu chu vawinia hian Lal Isua Krista in a din Kohhran a ni tih hi Kohhran hi kan hriat a tul a. Lal Isua Krista'n a thawh lehna hmangin Kohhran min dinsak a ni. Lal Isua Krista hi thi hlen ta sela, tho leh lo ta sela, vawinia hian Kohhran a awm kan ring a. Lal Isua hi phum hlenin awm ta sela vawinia Kohhran a awm kan ring em? Helai tang hian huai taka ka sawi duh chu Lal Isua Krista hi a thi ngei a cross ah khen bein a awm ngei a, phumin a awm a, tho leh lo ta sela vawinia he MCI biakin hi a ding lo ang, he Kohhran hi a ding lo ang tih hi vawinia huai takin ka sawi a ni. Vawinia thlenga Kohhran a awm zelna Pathian kan fak a, kan chawimawi zelna chu Kohhran hi Lal Isua Krista'n a thawh lehna hmangin min dinsak a. Min dinsak mai nilna a chhungah Thlarau Thianghlim a cheng a, a Kohhran hote hmangin Thlarau Thianghlim thil tih theihna lang chhuak thin. Chu chu ni vawinia Lal Isua Krista thawh lehna a chian em em na chu. Lal Isua Krista'n Kohhran hi din lo ta sela, vawinia Thlarau Thianghlimin min chenchilh lo ta sela, a Thlarau Thianghlimin Kohhran te hi min awmpui lo ta sela, vawinia hei zat hi ka inkhawm lo ang. Vawinia i nuna a nung a che chhuak biakin min thlen tirtu, Kohhran min ngainat tirtu, Kohhran min belh tirtu kha Lal Isua Krista'n a thawh lehna hmangin kan nunah hna a thawk a, Thlarau Thianghlimna rawn che chhuak a, fak lo thei lo, chawimawi lo thei lo, biakin a kal lo thei lo, Kohhran bel lo thei lo ah vawinia Lalpan kan nunah hna a thawk a ni. Kan bang an chang ka inhnahna hmun atan Kohhran min siam sak a. Kan lungngaih lai leh kan mittui tlak laia ka inhnahna hmun atan, ka inthlamuanna atan Kohhran min din sak a. Kan hlim leh kan lawm laia amah kan fak leh kan chawimawina tan Kohhran min din sak a. A Kohhran hmangin Lal Isua Krista hi Thlarau Thianghlimin hna thawk thin a ni tih vawinia kan hriat ka duh a ni. Tichuan Lal Isua Krista hi a tho leh ngei a ni tih pakhatna a chian em em na chu amah hmangaihtu Mary Magdalene hnenah khan a tho leh a ni tih hriattir nan a inlar a ni. Lal Isua Krista thinlung leh tih tak zata hmangaihtute hnenah tho leh Lal Isua Krista hi Thlarau Thianghlimin a inlar thin. A hmangaih lotute hnenah a inlar ngai lo. I nunah Lal Isua Krista Thlarau Thianghlim a chachhuak a, a inlar a nih chuan Lal Isua Krista i hmangaih vang a ni. A hmangaihtute Lal Isua Krista'n min hmangaih let ve a, kan nunah Thlarauin a chachhuak thin, a thawk thin. Pahnihna, lung, thinlunga lungchhia inchhir Petera, Petera hnenah Lal Isua Krista a inlar bawk. Harsatna kan tawk a, manganna kan tawk a, kan lungngaih em em lai, tute hmangin emaw kan thlamuanna. Kan nunah min rawn thlen thintu te, kan tawngtaina hmang te, kan mangan lai, kan lungngaih laia thlamuanna i chan theihna zawng zawng ka chan theihna kha tho leh Isua Krista thlarauin kan hnenah hna rawn thawk a ni. Kan lungngaihna leh kan manganna min thlamuan turin kan zingah kan bulah awm thin a ni. Lal Isua Krista kha thlan a awm lai khan a tho leh tih khan mi tam takin an zawng thin a maw? Vawinia hian Lal Isua Krista kha i zawn dan kha lo ngaihtuah la tih ka duh a. Lal Isua Krista hi hmun hla deuhah zawn tum suh ang che. Ka sawi tawh thin, Dorothy Soley, Thinking About God tih ziak tunah a sawi ka duh em em chu. Lal Isua Krista chu mi tam takin liberation theology an ten min chhandamtu a ni, kan lungngaihna leh kan manganna a ni lo leh kan harsatna, kan dam lohna min tidamtu a ni tia an sawi lai khan kei ka hriatthiam ve dan chuan Lal Isua Krista hi maw Ka nuna ka fiah ve dan chuan I have never been alone. Keimah te hian ka awm ngai lo a, ka bulah Lal Isua Krista hi a awm a ni, min chen chilh a ni tih hi Dorothy Solian a sawi chhuak a ni. A va han ropui tak em. Vainia Thlarau Thianghlim a i nuna i chhungril a hna a thawk lo a nih chuan vainia i nun lo in ngaihtuah la, ka nun lo in ngaihtuah la, Lal Isua Krista thawh lehna hian awmzia a nei lo a niang. Lal Isua Krista thawh lehna i nuna awmzia a nei tak tak a nih chuan i mang an laina thlamuan thin ang che. I lungngaih laina thlamuan thin ang che nga, i hlauh laina ti chak thin ang che. Chu chu ni vawiin niah hian pawimawh em em chu. Hlau awmte thlamuan tun Jerusalem pindan chhungril a awmte hnenah a inlar nichin a kan sawi kha. Hlauthawng a mang ang em em a an awm lai Jerusalem pindan chhungril a awmte hnenah khan Lal Isua Krista hi anmahni thlamuan turin a inlar a ni. Vainia Kohhran hote kan lungngaih lai te kan mang an lai ten Lal Isua Krista hi min kalsanah kan lo ngai ang e, min thlamuan turin chhungril berah pawh hian min hria, min hmu, min awmpui a ni tih hi Vainia kan hriat chian a pawimawh takzet. Tichuan nichin a kan sawi tak ang khan a tho leh a ni tih ringhleltu Thoma hnenah a inlar a. Lal Isua Kristan mi han zen teh le a ti ngam a nih kha. Ti rawh u, a ropui ti rawh u. Vainia Lal Isua Krista thawh lehna ringhleltu chuan Lal Isua Krista i tho leh tak tak em tih lo zawt rawh. I zawt ngam ang u, a thawh leh le thawh leh loh chu keimahni nunah chiang rawh se. Tichuan amah dotute Jakob leh Paula te hnenah Lal Isua Krista hi a inlar a nih chu mawle, a mak ti rawh u. Lal Isua Krista thihna hno leh tho leh inlar hian kan lungngaih lai te, kan mangan lai te, kan beidawn lai te, kan thlaphan lai chauh pawh hian a ni lo. A duh loh zawnga kan tih lai pawh hian min hmangaih a, min hmangaih a, kan hnenah a inlar chhuak thin. Misual ber hmangaihtu a nihna hi a lan chhuah tir thin. Vainia hian i nun i lo inkil tawih palang tih ka hlau a, i nun i lo inthlahrung palang tih Vainia hian ka hlau a. Vainia mi mal takin kan nun incheck ila Pathian hmah famkim kan awm lo. Amaherawhchu chu Lal Isua Krista thihna hneh thawh lehna hian mi zawng zawng tana thi a tho leh a ni tih pawm theitu kan nih zawk hi a pawimawh. Parukna mibeidawng Emau kawnga thian dun kalte hnenah inlar. Lal Isua Krista tho leh a ni tih an sawi, an hria, an hmu si lo. Emau-ah, Jerusalem atangin Emau kal kawngah an kal ta, lunghnual takin an titi a, kan hriat kha kan sawi thin. Tho leh Lal Isua Krista inlar a, eng thu nge in sawi? Eng chanchin nge in sawi? a ti a nih kha. Vainia hian maw Lal Isua Krista chanchin sawitute hnenah hian Lal Isua Krista hi a inlar asin. Vainia kan chhungkua kan nun hi ngaihtuah ta ila Lal Isua min tawmpui theih chanchin hi kan sawi ve thin em? Kan thian zaho kan awm khawmna te kan thil ti ho na ten Lal Isua Krista min tawmpui theih chanchin kan sawi hi a va han pawimawh tak em? Lal Isua Krista chu a tho leh a ni tih a chanchin sawitute, a duhzawng sawitute, ama ngaihdan sawitute hnenah Thlarau Thianghlim an zingah a inlar a, a inpuang thin. Vainia Lal Isua Krista thihna hne tho leh hi ka hnenah a inpuang ngai lo a nih chuan ka rilru leh ka ngaihtuahna hi Lal Isua Krista duhzawng ka ti lo tihna ni lo maw? Chu chu veinia Kohhran hote ka inngaihtuah atan ka duh a ni. Lal Isua Krista hi kan hnena inpuang fo tur chuan kan chhungkhuah Lal Isua Krista chanchin hi kan sawi tam a pawimawh. Vainia midang chanchin tam tak kan sawi ai khan thil dang chanchin tam tak kan sawi ai khan kan chhungkua kan sawi tam ber hi thihna hne tho leh Lal Isua Krista chanchin ni rawh se. Chutianga i sawi chuan i hnenah in chhungkua in puang ngei ngei ang. A tawp nei pui khawp mai tir u. Tuna ka thlalak ka rawn dah chhuah a chung zawk khi a hmingin lo hriam Pulersia nia. Pulersia cyber truck a nia, hei a neitupa sawmte a awm a. Niminah kan nupa in Pukem atinah kan va kal a, an lo awm khawm leh leh a. Kan nupa kha chuang ngei ngei turin min lo ti a, khalh ngei ngei turin min lo ti a. Amar chu ka khalh turah khan ka rilruah ka dah ngai lo hrim hrim a, tin a en pawh hi ka lo en ngai lo i ti teh ang, ka nei dawn lo tih ka hria, mar chu Pathian ram a tih chuan ka nei thut mai thei a sawi theih lo a. Kan an thleng a, amah a zau bawk a, kan nupa kha chuang ve ngei ngei lam se tih kha duh a, amah khan Min an chuan tir a kan nupain kan biakin hlui address te kha ka chhu kual vel a, helai ka inhriat tir lo a maw, chuan hlat ka duh vang khan kan biakin hlui address ah te hian kan va kal kual vel a. Chutah chuan kan kal dawn hian a neitupa hnenah amah hi chu Lersia nia maw, a hming hi Lersia pua hei cyber truck hi. Kan kal chhuah dawn khan a tih dan min an hrilh a, kan kalna tur Pukema te parking atanga kan chhuah tur leh helaia a mailbox te kha kan en a, a len pawh kha ka ring thei lo a, ka kal tir ngam chiah lo a ni. A steering te kha kan chelh vel kha a neitupa hian chelh suh, ring tawp rawh, thlamuang takin a che dawn lo, a chhiat pawn ka awm alawm a ti ta a ni. A steering kan chelh te kha ka kut te kha min lak thlak sak a phal lo a, ring rawh a ti ta a ni. Rin kha har khawp mai, hriat chian loh chuan maw ka ring ngam lo a ni. Lal Isua Krista pawh hi maw kan hriat chian loh chuan rin ngam hi a har a nia, a hnung zuitu te paw'n an ring ngam lo a nia. Chuvan vawi nia ring ngam tur a hre chiangtu kan nih te hi a van pawimawh tak em. A neitu pan ring rawh a ti a, a chhiat pawh leh a neitu pa awm alawm ka ti a, kan thla kan han kal chu a a thiam em em mai a, kei ai hian driver te lo thiam ta a ni. Vawinia hian ka sawi tum chu maw kan hriang a Bible chang kan dah khi eng a tinge mithi zing ami minung in zo hetah awm tawh lo a tho leh ta ti kan Pathian hming fawn awm rawh se. Vawinia hian maw kan Bible hi i ring em? Vawinia hian ka ring em? Bible in ring rawh a tih chuan rin mai tur a ni. Lal Isua Krista hi thihna hnen a tho leh a ni tih hi vawinia midang sawi a ni lo a, he kan Pathian thu hian a tho leh a ni a ti. Kan Pathian hming fan awm rawh se. Vawinia Lal Isua Krista hi kan sual zawng zawng min tlansak a, kan bat min tlaksak turin Kraws-ah a tuar a, a thi a phumin a awm a. He kan Pathian thu Bible hian Lal Isua Krista chu tho leh ta a ti. Kan Pathian hming fain awm rawh se. Vainia hian chu chu i ring lo a nih chuan Bible hi i ring lo a, ka ring lo tihna a ni mai. He Pathian thawk khum Bible hi i ring a, ka ring a nih chuan Vainia Lal Isua Krista chu thihna hnen i tan a tho a, ka tan a tho leh a ni. Chu thaw lehna nun chuan chatuan nunna nang leh kei hi a ring a pawmtute chu min thlen mai a ni. Chuvan ring rawh i ring ngam ang u. Lal Isua hi kan tan a tho leh a ni. Lal Isua Krista thawh lehna hmangin i nun kai hruai sela. I nunah chatuan nunna thlen sak chauh sela, malsawm chauh rawh se. Pathian thu ring ngamtu niin Lal Isua Krista hi a tho leh a ni tih hi vawinia lo buai suh, ring hlel suh, i tan a tho leh a, ka tan a tho leh a ni tih ring ngamtu te i ni ang u tih hi vawinia Pathian thu kan sawi theih ni sela, kan sawi tak te Lalpan a than kan za tan mal min sawmsak rawh se. Lalpa, i kohhran hote chunga i thatna zawng zawng leh i hmangaihna van kan lawm a, i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Kan sualna leh kan tlin lohna zawng zawng te ngaidam turin Kraws-ah i tuar a. Chu chu Lalpa kan Pathian nangin min hnehsak a, vawiinniah thihna tanga i thawh lehna ni ni ropui takah i kohhran hote i thawh leh zia kan hnenah nangin i lan chhuah tir a. Thlarau Thianghlim kan zingah nang i cheng a, he hmuna zalen tak maia nangmah kan faka kan chawimawi thei chi kan lawm a, i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Chu Zonilon Lalpa kan Pathian chatuan nunna min pek avang pawh hian kan lawm a, i hnenah lawmthu kan hrilh nawn leh a che. Chu chatuan nun kawng kan zawh meknah chuan Lalpa mihring hi kan chak lo thin, kan fel lo thin a. I chakna leh i thil tih theihna i thawh lehna hmangin Lalpa nangin min kai hruai la, nangin mal min sawm zel ang che. He kan program zawh hian ei leh in te ei turin ka inbuatsaih a. Kan ei in tur hmang te pawhin Thlarau Thianghlimin min pawl zui la. Kan tan taksa leh thlarau lamah min tichaktu i malsawmna chauhah Lalpa nangin chantir leh ang che. Thihna hne tho leh kan Lalpa Isua Krista thatna leh khawngaihna, kan Pa vana mi hmangaihna leh Thlarau Thianghlim pawlna, thlamuanna leh zirtirna kaihhruaina duhawm tak chu vawinia he hmuna lo kal zawng zawng te hnenah tun atanga kum khuanin zah lo thleng zel rawh se. Amen.